Awle tun tumah hian Champhai District chanchin, history, kan han sawi dawn a ni a. Nakinah a tawp lamah hmun hmingthang hmun an neih that tak tak te leh hmanlai historical thil lampang te kan rawn sawi dawn a ni. Tun hma chanchin, Champhai hi Mizoram state hmarchhak lampanga awm a ni a, India leh Myanmar inrina bul lawk a awm a ni. Kum sangkhat zanga atanga sangkhat zariat AD chho vela India ram awptu British mite lo chhinchhiah dan atanga a lan dan chuan khawchhak lam atanga lo tla thla hmasa ber te chu Fengo hnam ho te an ni a, anni ho hian an khua te chu an hnam peng hming ang deuhin chawnchhim te, lawi hmun te tiin an lo phuah a, hmanlai thil pawimawh chi hrang hrang lungphun lian tak te chhura farep, chawngchili kai, mura puk leh sihpui lung te leh pawimawh tam tak Champhai leh a chhehvel ramah te hian an awm a ni. Kum sangkhat zariat 64 khan Vanhnuailiana chu pasal tha hmingthang Vanapa Thangzachhinga leh a thuihhruaite nen Champhai ramah hian an lo kal a. Tichuan Vanhnuailiana chu Lawihmun lalah a awm a, a nu chu Chawnchhim lalah a awm ta bawk a ni. Kum sangkhat zariat 71-a Vanhnuailiana a thih khan a nupui Ropuilian chuan Chawnchhim lal nihna a chhawm chho ta zel a ni. Kum 1972 February ni 17-ah Cachar Deputy Commissioner leh General Boucher chu Vanhnuailena nen inremna siam turin an lo kal a. Nimahsela Vanhnuailena khuaah chuan tumah an hmuh loh avangin a tukah Chawnchhim Champhai panin an chhuak leh ta a ni. Chawnchhimah chuan Lalnu Ropuiliani khawnbawl upate nen inremna an han siam ta a ni. Kum 1979 lo nih chuan Lal Vanhnuailena fate do thiau a, Liankhama, Lalbura, Buangtheva leh Chinhle te chuan thlang tlak an tum ta a, mahse khawthlang lam chu Lalmanga thla te hovin an lo luah lai a ni a, chutichuan Mizo chanchina hriat reng tawh tur chhak leh thlang indona chu a lo intan ta a ni. Kum a lo vei a, British sipai ten Chawnchhim chu an luah ta a, Chawnchhim khaw mipui zat ve zet te chu sipai hmun bulah an awm avangin sap tawng leh vai tawng te an lo thiam phah ta a ni. British sorkar chuan thupek siamin silai nei zawng zawng chuan silai kawl phalna, license, an nei tur a ni tiin thupek a siam a. Mahse Mizo mipui ten a awmzia dik tak hre chuang lovin an silai te chu pawi ho hnenah an hralh a, Thenzawl pasaltha pakhat cheng aia chuan pawi ho hnena tangin silai sawm zet mai a chhuhsak leh a, chumi avang chuan Deputy Commissioner pawh a lawm hle a, cheng aia chu North Vanlaiphai lalah a siam ta a. Mahse cheng aia chuan North Vanlaiphaia lal aiin Champhaia lal chu a duh zawk avangin a thlang ta a. Deputy Commissioner chuan Champhaia lal turin a dah ta a ni. Chutichuan lal cheng aia chuan tunah Mizorama hmingthang tak Phaizawl zau ber Champhai Phaizawl chu leilet atan a siam ta a ni. Kum 1909 Mizoram Deputy Commissioner sawmpakhatna HWG Call chuan Champhai inrel bawl dan tur fel tak siamin Champhai lalte chu Panchayat member ni turin kum khat te te Chairman hna inchelh chhawkin rorelna an siam ta a. Kum 1923-ah sipai company khat ten Champhai an chhuahsan a, an hmun chhuahsan chu Thangvel an luahin tun thleng pawha kah rawt kan tih lal a lo ni ta a ni. Hetih hun lai hian Chawnchhimah hian lal pali an awm a, chungte chu Luseia, Chawngthu, Thangseia, Vengthlang en chhungte, pahnihna, Thangtea, Chawngthu, Thangvela, kah rawt, pathumna, Singbirbai, Jamadar, palina, Thangthiava, Chawngthu, Vengsang, Mizote chanchin chiang taka hriat theih zingah Champhai hi hmun upa ber pawl pakhat a ni a, kum za aia upa tawh niin hla leh thu hrang hranga a lan danin an sawi thei awm e. Hriat theih hmasak berah chuan Mizo hnam chi khat Hmarten luahin chumi hnuah Ralte hnam ten luah ve lehin Sailo Lalten lalna an chang leh a, Sailo Lalte hun a tawp hnu chuan Lusei hnamin lalna an chang leh ta a ni. Mizote hi mahni hnam theuh lal neiin hnam chi hrang hrang tam tak an awm a, tlang hrang hrang luahin lalte leh a khuate chu an insawn kual thin a ni. Champhaiah pawh hmanlai huna lal ropui tak tak sul hnu leh an hriat rengna lungphun leh thil chi hrang hrang hmuh tur a tam hle a, chungte chu Mangkhaia lung, lungverh, chhura farep, mura puk, sihpui lung leh thil dang tam tak hmuh theih leh en theihin a la awm reng a ni. Kum 1927 January ni 21 a British sipai Lieutenant Colonel TH Lewin an Mary Winchester Zoluti a lak let leh hnu khan Champhai hi British sorkar hnuaiah awmin British sipai Captain Cooksley chuan British hnam puanzar chu ni 17 February 1972 ah Champhaiah a phun a ni. Kum 1972 February ni 18 khan General Borchara leh Cachar DC Edgar te chu Champhaiah lo kalin remna an rawn siampui a ni. Awle Champhai District-a historical thil leh hmun pawimawh deuh deuh awm te leh mi hip thei tak tak te hetah hian tarlan a ni e. Rihdil, Rihdil hi Champhai atanga kem 22 a hla Myanmar ram chhunga awm a ni a. Rihdil hian Mizote rilruah hmun pawimawh tak a luah a. Chu chu mithi thlarau kalkawng nia an ngaihna hi a ni. Rihdil hi tawka heart sign ang takin a awm a, a thlalak ringawt pawhin mi a hip hle. Rihdil hian chanchin a ngah hle a, tui luan chhuahna leh hnar mumal a nei lo hi a makna lai tak chu a ni a, a zau zawng chu a dung kem khat a vang meter 70 lai a ni bawk. Rihdil hian thawnthu ngaihnawm tak tak a nei a, rihdil tlawh tur hian Champhai District Deputy Commissioner Office-ah phalna laiin engtik lai pawhin a tlawh thei a ni. Kung Awripuk, Champhai atanga lehlanga kal phak khualzin mitena an tlawh fo chu Kung Awripuk hi a ni a. Kung Awripuk hi Farkawn ram chhunga awm a ni a, tlang pangah puk lian tak leh zau tak a ni. He puk hi kan pipute chuan thlarau Lasi hote kalkawng niin an ngai a, helai lei hnuaiah hian khua neiin hei hi an kalkawng ber niin an ring. He puk atang hian kung awri kha ramhuai ho khan lei hnuai khua ah an hnuk lut thin niin an ngai a ni. Lianchhiari Lunglen Tlang Lianchhiari Lunglen Tlang hi Dungtlang khaw chhungah a awm a. Lianchhiari Lunglen Tlang hi tlang chhip thlen hma deuh hlekah lungtolawt khaw hawina tura siam ni awm tak a ni a. Helaiah hian Lianchhiari chuan a bialpa Chawngfianga a thlir thin niin an sawi. He tlang hian Mizo thawnthu-ah hmun pawimawh tak leh ngaihnawm tak a chang a ni. Lianchhiari Lunglen tlang hi Champhai atanga KM 64 ah a awm a, tlawhtu a ngah thei hle. Thasiama seno neihna tlang Thasiama seno neihna tlang hi tlang bawk sang tak, khawkrawk tak leh mihring tan pawh kal harsa khawp a ni a, Vaphai khawdaia awm a ni a. He tlang bawk chhipah hian Thasiama sial mithun hian no a nei tlat mai a, sial chu sawi loh mihring tan pawha kal harsa a nih avangin mak tih a hlawh hle a, tlawhtu pawh a ngah thei hle a ni. Thawnthua a lan dan chuan hetianga mihring pawh kal theih mang lohna hmuna sialin no a han neih theihna chhan chu Thasiama hi Lasi, Fairi nula Chawngtinleri nen an inzawl a, Chawngtinleri hian Thasiama chu malsawmin seno tam tak nei turin mal a sawm a, chuvang chuan he sial pawh hi Chawngtinlerin a hruai a ni an ti. Mangkhaia lung. Lungphun danglam tak Mizo lal Mangkhaia phun a ni a, he lungah hian mak tak maiin mihring lem intiat lo tak tak te ker a ni a. Enge a entir tih chu hre chiah lo mah ila, ziak leh chhiar kan thiam hma hauh pawhin hma chu kan lo sawn tawh viau a ni tih a lang bawk. A bulah hian thlan dang Mangkhaia lung aia te zawk engemaw zat a awm bawk. Tunah heng lungte hi Champhai Zotlangah hmuh theihah humhalh mek a ni. Fiara tui, Mizo chanchina thawnthu ngaihnawm tak nei Fiara tui hi Champhai ranga KM 65 Vaphai khawdaiah a awm a. He tui hi Tantlang pang Lungpui kar atanga lo chhuak a ni a, Fiara hi hmeithai fa a ni a, tuikhur tui an chan ve theih loh avangin a beidawng chuan tui a zawng ta chiam mai a, tichuan he tui lungpui kar atanga rawn chhuak hi hmu fuhin uluk takin a chhin a, a nu nen chauh an chawi thin, mahse a lo rei hnu chuan an khuate chuan hre vein an chawipui ve ta a ni. A hmu chhuaktu Fiara hming chawiin tun thlengin Fiara tui an tih phah ta a ni. Sikpui lung, Sikpui lung hi Sikpui kut an hman dawnah khuangpute tana an rem thin a ni a. He lungpui chungah hian kut an hman dawnin khuangputen lam hmahruaiin bul an han tan thin a ni an ti. He Sikpui kut hi Hmar hnam hote kut a ni a, an chin tanna hi hriat mai theih a ni tawh lo. Heng Hmar ho hian kum tin kut hi an hmang thin a, San hoin an rawn tihbuai hma chu he kut hi an hmang a ni. He lungah hian he lung hi hmanlai Hmar ho sikpuina a ni. Tin, keini kum 28 thla hnih sangkhat zakua 18 ah hian kan awm tan ta Jahula Sailo tih a inziak bawk. LKVawm IFS ziah dan chuan heng hnam te hi tun thlengin an la awm a, a then Bisenpur, Manipur-ah, a then Senvawn-ah te an awm bawk. Sikpuilung hi a history lakna tur a vang hle a, a tam zawk hi LKVawm IFS retire lehkhabu ziak atanga hmuh an ni. Lamsial puk, Lamsial puk hi Farkawn khua Champhai District ah a awm a, puk lian tak niin he puk atang hian ruh ro tam tak hai chhuah tawh a ni a, he puka ruh ro te hi thil hlui chhinchhiahna a a lan dan chuan Lamsial khua te hi an thenawm khua te nen an indo vak mai a, chu indona chuan pasal tha tam tak an thi a, a then te phei chu he pukah hian a nung chunga phum an ni hial. a sawi a ni bawk. He puk hi thlan ang maia an hman a lo nih avang hian lehlamah chuan a rapthlak hle tih theih a ni. Mura puk, Mura puk hi Champhai Zote khaw chhungah a awm a, khawpui chhung atanga KM sawmah a awm a, he puk hi paruk lai a ni. He puk hi engtik lai atanga hman tan nge hriat chiah a ni lova, Thawnthua an sawi dan chuan hmanlaiin mura lian tak mai mihring lak ching a awm a. Inchungah fuhin a mei lam chuan kawmchar lam atangin a hawlh a, tichuan a chhunga awmte chu kawngka pui lamah an tlan chhuak thin a, chu chu mura chuan a lo la ta thin a ni. Mura laka inven nan chuan heng mura pukte hi an lo siam phah ta a ni. Vangchhia. India leh Myanmar ramri hnaih taka awm Vangchhe khawdaiah hian hmanlai pi leh pute sul hnu ni ngeia hriat lungker mawi tak tak leh lian tak tak a awm teuh mai a. Hemi chungchang zir chiang tur hian India rama hmanlai pi leh pute sul hnu chhuitu leh humhalhtu Archaeological Survey of India te koh luh an ni a, anni hian ngun takin helai hmun hi an zir chiang a, thil tam tak la hai lan loh te pawh an hmuh belh nual tawh a ni. ASI te hian hmun taka zir chho zelin tun dinhmunah chuan hmanlai khawpui hlui lian tak ni ngei turin an ngai tawh a. He hmunah hian lungker mawi tak tak leh ngaihtuahna ti thui thei tak tak a awm teuh mai a ni. Vangchhia hi Mizoram chhunga Archaeological Survey lamin hmun humhalh an neih chhun a ni nghe nghe. Awle, khati zawng kha a ni a, ngaihnawm i ti a, i lo hlawkpui ngei ka beisei.